ole ama sa in thlir tu te chibai ka buk le vek chewa tu tuma chuanin hei tur kan hmulai te hi mi bum ching kha an nia mi bum ching pahnih an nia an ni hianin mi tam tak sum anui chuang fe kha an lak sak chok mai ne a zia lo veu mai tu na hian mi tam takin an chui me ka ne khoi ange an om ti te khoi hmuna nge an bi ruk ti thleng khan an chui chho me ka ne engpo ni se heti anga mi bum ching kan tiang chi hi mizoram chhunga a hriat tur anom to lo mo kan ti amaro chu an lo om le tlat moya kan share chho zui dor ani tunge in hremia lem bum mang ani mel mi tam tak an bum to pathum ania mi har sa le chan hai rilrum mol mang ve tak tak bum ching zinga pahni an ni hi in hriat zong an ni chuan lo soi te u investment mangin mi an bum thina kar khat nuwa apung nen pele turin an investira tharuk nuwa po tuma an la pelo biak tlang leit hei ani box si lowa an address le ni na dik tak soi thei chu a thlon lowang aron tikul maya azelo wiawani he kan hredangin investment lampangat phechu mizoram chunga in bum na sang atam viau to ani ya tun thleng hian mi tam tak chon an la ring zela amaro chu mi then khatte chuan in he lampang hi chu ka ring to lo hrim ani ti kha tam tak anum belzel bokani heti anga poisa an va invest a khami mangkhan apung chu ti za da neya tiang chi te in bum na tam tak kha a om to ani ti kha mi tam tak chon an hrichiang to ne engpo ni sa hi tuna kan hmu te hi a tharuk nuwa po tuma an la pengai lowa apung nen pele turin an investira tharuk nuwa po tuma an pelawone biak tlang the ani box si lowa aron tikul moi ani hi in hriat zong an lo ni a tu tenge an ni in lo hria ani chon comment section lama po khan lo soi ula azia lo viawani poisa engzan nge ami poisa an ruk to thiam takin ti hian a dot kha an soi kol ma sa thrin ani ti kha a chiang renga ni an penom viawani chon tuna kan hmulai hi putar le nula chelo zet mai om dun lai kha ne hi facebook a phek chon aron viral chiam mai kha ni emi then khat chuanin an over hle mai heti anga social media in pholan vak te chuwa za thlak le mai a tiang chi te kha tam tak mu tur omani amaro chu mi then khat ten kan rin dan te an over kan lo tiang chi kha a han hriat chen chon ani mi alawani ti kha karon soi chiang don ani a heti anga a mi te enge a chan eng thil nge thleng ti kan hriat chian lawa kan lo komena kan lo chol vak te po hi a kan sim te po ya hun viau to ne chatura kan hmu te po hi a zep thu cheng lawa ti han hmu thuak han en thuak hi chuan an over hle mai a putar le nula chelo zet men mudun lai facebook lamaron viral vak mai lo male zielo hle mai ti te kha aron viral dan kha re mi tam takin an soi sel na sa viawani chu facebook lampanga active kan ti te a khati lampang social media platform hrang khoi mek kha chang kan hriat vekari no ma amaro chu enge heti thlan lak chan ti te kanron soi chiang chhawanga mi then khat chorin a putar le nula chelo zet mai na heti anga thalak run ti viral emo mu tur omang tur hianin chan thatak omlo se omngot lawang ti de khatam takanomani chu mi then khat ten engma hre chiang lawa an lo soi sel pop na kha hi thudik kan ya karon soi chiangang ama hi kamin son don mon le thi le dam free mani khi lunglei nula mail tha le fel a thei to ka online manga thuam no chi hranga sum dong ve ania keipo hian ka dor ve thin bok kanin fiam na sa thina fiam thu du tak ani boke aron tikul mai ania chumi om zia chu he kan muangin thi le dam film ami ni khi aron tikul maya hi putar le nula chelo zet om dun lai thalak ron viral vak mai ami then khaten hre chiang manglo khanin mi zo mei chia te over da thi chu tiang chi te a putar si over hle mai anti bol thin khani ya thu hemi an thalak po hi kha tiang khan an kap lui ani amaro chu ai hre chiang te daron sui chiang ani ati khan mi then khatte khan an over hle mai rap thak to ni mizoram khoweli chu anti sup ringot laya khan thudik aron chhuwa chi hi chonin adam le thlup thina ne ti hian han en thuak hi chonin engemaw lai mo tun lai mizoram din mun han hriat phei chonin thil viral engemaw adik lo lampang zong khan alak dei thaya amaro chu thudik tak aron chuak che chu ti khan film pakhatami tu lek kha lo ne ti khan asin sexy lai mo khoimo lai a sexy lai te kha anon da keu moi ania hi kan hrechi lo ni chuan lo soi sel vak te po hi akan sim a hun viau to ni ti kha a chiang renga ne
he kan muangin an ma ni an lang chianga an hmel tha box si Nula phei chu hmel tha viaw ani khating ani wang khan a khoi mo film ami tur ani lawang heting anga an viral le zel hi chu kan wa hanara phlak sot em kan lo ti bol bolang chi te kha kan hre chiang lo ani chuan a soi tam lo mai ang u I tong tam lo mai ang u ti kha thuron kain pe du bok ani chatura kan mulai hi a Lalrosanga khani abulami hi a kan hriat vekarin omane hei po hi aron viral view mai khani a Lalrosanga hi a zep thu cheng mi lawa ani anga tun hnai chho mo sang ni lampang te po ti thayang chu khatinga khan meichhia to phot Nula kan ti te a naupang kan ti te nutling Putar kan ti thleng khanin an bor hat mi hring hi anom view lo ti thayani pusai lawa kan sei to ani nen khachuanin kan te khin to ani pon a om view ti theina lai chu om ve view to amaro chu Lalrosanga bi khi chu heti khop phian dula tam takin an bor ani an ria chil lo chawani ya heti ang khopa an bor chung kan ti don nge ami tam takina an thi chil lo chaw la ya hian ain control thei riau lai te hi en ton tla kani engponi se ei mi hring kan ni mi tam tak a khovela mi fel bera kan ngai po hian in hot tu kan ti te ei lo tu kan ti te hi chu an nei ve kani chu tiang ani wang chuan Lalrosanga po hi atlin lo na diglo tak taka alo om na te poni khati kha kan kher chu kan ni chuan a mu tur le hriat tur tam tak anei ve thawang ti chu arin thoyani amaro chu ama nge na ron soyang khan a kanun hlui tun ma kanun te chu chuitlak lo fe fe a soitlak lo fe fe tam tak o mani ma se a top tal top fu ka du ani tiang chi te a pathianin heti khophian mal min soma pathianin amal min somna hi sual ne na ti kop ka du lawani aron ti tlat mai ani chu tiang chu Lalrosanga khan aron soi chhuak tlat moya khati anga aron tong chu awang khan ami tam tak churin Lalrosanga hi ka ngai sang zual hle mai hetiang khopa mei chi na an bor chung po hian ain control thei tlat te po hi en ton tlak ani ti hi chiang rangani ti bol khatam takano mani chun hei tuna mi kan mu te po hi aron viral vak mai khani hei po hi han mu thuak hi chuan ril ru kha ani lo lampanga hana kal thei dei ani amaro chu Lalrosanga a hre chiang le hemi video mu chiang kha chuanin soisela tur pakhat man hrelo mi tam tak an hlim pha zuala chon Lalrosanga hi fans te da hlu thiam tak mai ama tran tu ama du tu te ngai hlu thiam tak mai ani wang hian a fans te po hianin an thla thei tak tak lawan a chil na hi are thei tak tak lawani chu tiang hat a milar lar thiam kan ti don nge lar phu kan ti don ani meu wang chuanin engchen nge a dei don Lalrosanga thlipui tle mek hi anakum chung zong te poi a dei mai angem ti te po kha thil thleng thei le thil ni thei ani ve thawani amaro chu Lalrosanga hian engemaw petek pal chet sual pal kan ti don nge voi khat chet sual pal anai vei chon chu adam chung thil ti so lian ber kha atling nol thaya chu wang chon milar an ni adun hi a control zawangem mei chi na hetiang khopa an bor awang hian aril ruwa sual hi aron lian chho mai angem ti te po khathilom ve thei thawani engponi se Lalrosanga enge in mu dan petek pal anei thei mai angem mei chi na an bor hut thu da wang hian ain control nei a hlo palangem ti te kha mi then khat ril ruwa chuan alang chho me ka ni chon Lalrosanga hi mei chi na hetiang fakawa an bor awang hian ain control na hi a hlo pal iringem nge ne ya ain control theiang ani chu pathian tri mi takani e I lo ti kha comment na lama khan I lo soi vele don ne